Lorong Buangkok Singapore atangin si bai vekule tuan tum chu Singapore Thingtlàng chhun ka fan pui don chuwa video he kong in a top thlangin in lo en thu don nia he tian kan hmong hian electric ban le electric hrui te hmuh tur la awm ani tah sawn Kampong Lorong Buangkok tih lo in tar a Kampong tih hi Malaysia aṭang ani a village tih na ani chuan he hmun hi Singapore a electric hrui in tlung awmna hmun an chhun ani bawk ani han en mai hi chuan Singapore a ang lo khawp mai hmun dangte at changkang in a ro pui thei bawk si maw kal phei zet maw in pakhat a lo awm tana hei ti hian national flag ti hian an lo zar a chan chu August ni kuak kha Singapore National Day ani a ti hian National Day lai hian national flag hi hmun tina an zar thin ani a hian thingfanг hmu kung a lo awm a kawng sirah na piah hi kumtluang par kan tih ang chi kha lo awm bawk te hi fu pahnih lo ding bawk a Lorong Buangkok he komsang kha zuka sumnga blok vel atang kha lo awm tan tu a hmun hi football field pathum te vel za ni in Chinese pa pakhatin thang thar lo awm zel ten Thingtlang awm dan le khusak dan te an lo hria zel theih nan a hawm hal turin a hmun he lo leia tunah hian chhung kapat sawmhnih paruk vel an cheng mek ani mahse a leitu pa hi tunah chuan a boral tawh a fan en kalna hnuai a awm mek ani heng an kal phei lo ani te hi buh hmuina kan tih ang chi kha pandan leaf lo awm a in chunga tang rangva te pawh hi an la hmang ani hi in chu te fel it et khawp mai letter box pawh hi hlui tawh hmel sin pah lek te pawh kai tawh in chung hi hniam reuh tawh heti hi pandan leaf tang a lo awm le pandan leaf hi Singapore hmun tinah hian a awm mai ka hria so TV an tina te pawh an la hmang ani khi heti hi thingpui dawr fel ni awm tak ani kawngkhar chu in hawng a mahse tuman ang lo ka kal hun hi chhun ani a hnathawkin an chhuang deuh vek ani karin mi hmuh tur an awm vak lo piah lam te pawh saw in dang a lo awm a mahse ka kal phei tawh lo mai ang hi lai hi chin a kalu na tirhna kha ania piah lam deuhah sawn in dang te pawh a lo awm a hi lo te fangkual le ang chuan lamah sawn heti hi fu lo awm a he kawng sir thin chin tur chuan kawng sir vel han chil mai mai tur chuan tha khawp mai fu hawng pathum lai thingfanг hmakhawng te pawh awm erah te pawh awm ani hi chuan heti hi sap thei an lo zam bawk a heti sawn balhla hawng te electric ban electric hrui te an kal phei zet ani saron par te gen bul a lo par a so piah lamah pawh sawn in dang a lo awm an kawng siam dan hi tha khawp mai kawngpui atanga tlem a hla deuh hlekah ke a kal te tan a kalna tur an siamna tha khawp mai an tih dan hi motor tai pahlah awm mai a lo hin kal theih ani kan tlir phei le ang te hi pangba kawng te pawh a lo awm nei hi te an en mai chuan Singapore ang lo khawp mai balhla hlawh ten lo hala balhla kawng saw lo awm bawk a ole khateng chin kha lo ni phawse video top thlanga min lo en sak tu zawng zawng te in chungah lam thu ka sawi in zavai in bye bye